Zaninah hian hemi hmunah hian in tan hian Lalpan hriak min thih tih ka hria a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thil chu ka hrilh hmasa phawt duh cheu a ni. In tan Lalpan tunah hian hriak min thi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zanina Pathian thu ka hrilh tur cheu hi thawnthu kan lo hriat tawh dan ang lo deuh hlek khan ka sawi dawn a. A danglam deuh kher rawn sawi kha ka duh bik vang a ni lo va. Nimahsela Pathian thu tak chuan min ti danglam thin tih ka hriat avangin sawi ka tum zawk a ni a, kan lo hriat tawh dan ni lo deuh hlek khan sawi ka tum dawn a ni. Krismas boruak bawr velah thil lem milem siam kan hmuh tam em em chu Raninah, Mari leh Josefa bula Isua maw khawchhak mifingte lehlamah an awm a, a bulah Berampu te an awm a, chumi milem siam chu kan hmu hnem em em mai a. Isua chibai buktute ve ve an nih vang pawh a ni ang. Nimahsela ka sawi duh chu Isua chibai buktu hi mi chi hnih an awm a. An tan Isua a piang a ni tih hria hi mi chi hnih an awm a ni. Berampute chuan Bible kan en chuan an tan Isua a piang a ni tih an hriat ve leh lawm takin an tan a piang Isua chu chibai an buk a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela khawchhak mifingte hi chuan Bible kan en kan en a lang chu. An tan Isua a piang tih an hriat atanga kum hnih hnu velah chibai an buk chauh a ni. Chu chu ani kan hriat dan thin ni lo angin rawn sawi ka tum ka tih an chhan chu Bible en ziak dan a ni tlat. Berampute chuan an tan Isua a piang tih an hriat veleh lawm em emin chibai an buk a. Khawchhak mifingte ve thung chuan an tan Isua a piang tih an hriat atanga kum hnih velah chibai an buk chauh a ni. Bible atang en teh ang. Berampute hnenah chhinchhiahna pek a ni a, hei in tan chhinchhiahna tur a ni. Lo ngaithla chiang lo. Nausen puan a tuam ran chaw pekna thleng a mu in hmu ang. Nausen puan a tuam ran chaw pekna thleng a mu in hmu ang. Luka bung nih chang 15 chuan Vantirhko chuan vana an kalsan leh ve leh Beram vengtute chuan tunah Bethlehem khaw thlengin i kal ang an ti a, chang 60 na. Tin an kal thuai thuai a, Mari nen, Josefa nen, ran chaw pekna thle, ran chaw pekna thlenga nausen mu nen chuan an hmu a. In tan chhinchhiahna a ni ang, nausen puan a tuang, ran chaw pekna thlenga mu i hmu ang. An kal thuai thuai a, Mari nen, Josefa nen, ran chaw pekna thlenga mu nausen an hmu a. Berampute chuan nausen Isua an hmu a, a pakhatna. Khawchhak mifingte ve thung chuan maw? Ngai teh, khawchhak lama arsi an hmuh kha naute awmna chung zawn a thlena a din hma loh zawng an hma a kal a. Khawchhaka arsi an hmuh kha naute awmna zawn a thlen hma a din hma loh zawng an hma a kal a. Naute Berampute chuan nausen puan a tuam. Khawchhak mifingte chuan naute pakhat ah chauh ka la miah lo ania, a dangah pawh inziak ania. Mathai bung nih chang 11 ah tin inchhung an va lut a, a nu Mari hnena naute chu an hmu a, an bawk khup a chibai an buk a. Berampute chuan nausen puan a tuam ran chaw pekna thleng a mu an hmu a, an tan Isua a piang tih an hriat ve leh chibai an puk a. Khawchhak mifingte ve thung chuan nausen ni tawh lovin naute ni an hmuh tawh. A Bible ah chiang khawp mai. Naute awmna chung zawn an thlen an din hma lo zawng inchhungah an va lut a, a nu Mari hnena naute awm chu a sap tawng Bible ah pawh Beramputen an va hmuh chu baby a inti a, khawchhak mifing ten an va hmuh chu young child, nauseng eng tawh lo naute. Engatinge kum hnih hnu velah an chibai an buk chauh i tih chhan kan tih chuan ngun taka Bible kan en chuan Matthai a bung ni chang 60 ah ti hian a inziak a ni. Chutih lai chuan Herodan mifingte tihder a nih a inhriat ve leh a thinur em em a. Mi a tir a, lo ngaithla chiang lo aw. A hun lai tak chu dil chhut taka mi fingte a zawh chhuah ang khan ngaihtuah teh u. Isua pian hun lai tak kha dil chhut taka a pian hun lai mi fingte a zawh chhuah ang khan Bethlehem khua leh a vel zawng zawnga mipa naupang kum hnih a chin hnuai lam chu an zaina that ta vek a. A hun lai tak dil chhut taka mi fingte hnena a zawh chhuah ang khan Bethlehem-a naupiang kum hnih chin a suat a ni. Thla thum chin no sin a suat lo va, thla ruk chin no sin a suat lo va, kum khat chin pawh suat lo va, a hun lai tak mi fingte hnena dil chhut taka a zawh chhuah ang khan kha mi fingten Jerusalem an rawn thlen a, naupiang chivei buk an tum kha chuan a hun lai tak dil chhut taka Herodan a zawh chhuah a, an bum a ni tih a hriat a, Bethlehem-a naupiang a suat kha chuan kum hnih mi kum hnih chin a suat a ni, a lang fiam. Berampute chuan an tan Isua piang tih an hriat ve leh chibai an buk a. Khawchhak mifingte ve thung chuan kum hnih hnu velah chibai an buk chauh a ni. Kan tan Isua a piang a ni tih hria hi mi chi hnih kan awm a. A chi khatna te chuan an tan Isua a piang tih an hriat ve leh lawm takin nausên Isua chu chibai an buk thin. Hallelujah! Nikumah kan kohhranah Krismas thu chah min sawi tir a, chutah chuan he thu ka ngaih pawimawh tak mai hi ka sawi a. Naupiang kan lawm a, naupiang lawma kan buai luih luih lai hian a lawmna boruak buai velah, a hlim lawpah, a vuak velah hian kohhran mipuite hi kan ral ringawt ang e. Naupiang kan lawm a nih chuan kan lawm taka nausen hmel Kan lawm tak a nau piang hmel hi hmu ngei ngei ang u. A boruak velah hian i ral lo u. Kan lawm a tak nau piang chu i hmu ngei ngei ang u tiin pawh kha mipuite hnenah thuchah kan sawi a. Chu nau piang Isua hmutute chu an lawm em em thin a. Sumiona te pawn an hmu an lawm a. Chu an tana nau piang hmutute chu an lawm zia thuin an hril seng lo va, an lawm zia hlaiin an puang seng lo va. Chu mite lawmna chu maw ngaihtuah chhing deuh ka unau duh tak deuh. Kan tan Isua a piang a ni tih hre ve reng chung siin kan tawngpui zo lo fo a. Chu an tana nau piang hmutute chu an lawm zia chu ni an kham thei lo va. Nilengin zan khuain Pathian fakin an zai an tan a nau piang chu Kohhran inkhawm ah Pathian an fak a, chhun a awm ni khamin Pathian an fak a, inkhawm bangah pawn a duh tawk lo, Pathian fakin an la zai leh a. Thil dang vang a ni lo, nau piang Isua an hmuh vang chauh a ni. Amen. Hallelujah. Nimahsela keini chu kan tan Isua piang tih kan hre ve tho. An lawmna kha kan tawngpui ve zo ngai lo a ni. Amah ka sin, an an lawm nen tur a mi tam tak hi chu kan tan a piang a ni tih hretu chi niin awm ka tih kha. A chi khat zawk ho chu inkhawm an sai pawn duh tawk lo inkhawm ban a hlim takin chibai an buk a. Kan tan a piang tih hre ve tu te tho hi an lawmna hi kan tawngpui zo lo thin a. Mi chi hnih awm chu maw? Isua a piang a ni tih hretu leh Isua chibai buktute hi an awm hrang a ni. Isua a piang a ni tih hretu ringawt te chu an mang ang em em thin a. Jerusalem a mite pawn maw Lal a lo piang a ni tih an hriat chuan Jerusalem a mi zawng zawng pawh mang ang a. Isua piang hretu ringawt chu an mang ang thin. Mizoram pawn kum tam tak kan tan Isua a piang tih kan hre ringawt a, kan mang ang luih luih a, Aizawl khawpui a buai a, hmun tin atang khaw tin atang Aizawl an rawn pan khawm a, traffic a zam nasa em em a, a van mang an thlak luih luih tak em. Isua piang tih kan hriat vang alawm. Bazar ah pawn lam khat lek kal tur pawn innek fe a ngai a, thil bo a awm reng a, naupang bo an puang reng a, thil ruk tum an phi reng a, engvangin maw Isua piang tih an hriat ve vang tho a ni. Mizoram hi Isua piang tih a hriat avangin a buai ve thin a nia, Jerusalem chiah hi a mang ang lo. Isua piang tih an hriat avangin mi tam tak chuan zui inkhawl tur an la a, a van mang an thlak tak. Isua a piang tih an hriat avanga maw ngaihtuah mah teh u. Bike accident tam thin zia te. Heng hun lai hi chu kum dang zawng, thla dang zawng ai accident tam kum a nia, a mang an thlak lutuk. Ruihtheih thil ti ngai lo tih phah engzat nge awm ang? An thianghlimna hlauh mipat hmeichhiatna hmang engzat nge awm ang? Heroda nau piang a suat ang mai khan kan thlarau nun hi tih mih a ni zawk thin niin ka hria. Nau ka nei a, ka nau ngei pawh hi hetiang hun lai vel pawn hi chuan zu in in a chhuak a, a rawn haw lo va, rangva mualah te kei pawh zawngin ka kal tawh thin a. Nu leh pa tam tak thin thin an mu thei lo va. Chu mai pawh a ni lo, tum khat chu kan thian hovin World Bank Road vela a hlim hlawp zawng ho te hnenah in chanchin tha a thlen theih mial takin tiin Coffee leh Bible track, Bible inziahna chang siam turin kan thawk chhuak a. Chulai ka thil hmuh mit ngei ka thil hmuh chu mak ka ti. Chhungkua an fate nen mai an ai a, an fate hmuh lai ngei zuin an chhungkaw thiante nen zuin ho hi maw pali panga chuang zan khatah pawh ka hmu a. Motor a mipat hmeichhia hmang mawlh mawlh pawh tam tak kan hmu a. Engvangin chuti taka an buai? Isua a piang tih an hriat vang a ni. A piang tih hretu ringawt te chu maw an mang ang hle thin a. Ka unau duh tak, nang pawh kum engzat chhung nge i tan Isua a piang tih hriat hnuah hian i tan a piang chu hmu lo a i khawsak tawh. Chibai buk loin kum engzat nge i hman? Khang khawchhak mifing te pawh kha khawchhak lamah arsi an hmu a, lal an lo piang tih an hriat hnuah kum hnih hnuah lawm chibai an buk chauh. Nang pawh kum engzat nge i tan Isua a piang tih hriat hnuah hian chibai buk tu i la ni loh ngaihtuah teh. Heng Berampu te chuan Vantirhkohna hriat tir angin Bethlehem khaw thlengin an kal a. Keini chu maw kan tan Isua piang tih kan hriat hnuah pawh hian kawng dik lovah kan peng a, kawng kan bo fo thin. Nimahsela tunah in chanchin tha hrilh che ka duh chu hei hi a ni. Khang khawchhak mifing te khan an kawng chu lo bo pawh ni mahse Bethlehem arsi chu an tan a chungah la eng reng a, Hallelujah! Hallelujah, Amen. An kawng chu bo mahse Bethlehem arsi chu an chungah eng reng a. Chutin khawvel chhandamtu nen huai thleng turin hei ni Pathian thil tum chu I nunah Isua a piang tih hrilh ringawt che kha tum lo va, bul tan saktute chu a tawp thleng hruai che duh a. Alpha leh Omega a ni a. Chhandamtu pianna thleng chu hruai thlen che duh a. Kum tam tak, hun tam tak a piang tih hria kawng dik loh i zawh lai pawn Bethlehem arsi eng mawi chu kan chungah ropui takin a eng reng a. Amen, hallelujah, amen. Chutin chhandamtu hnen min huai thleng ngei ang. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum tam tak i tan Isua piang tih hriat hnuah hian amah chibai buk lovin i lo hmang duh thin. Sangni leh 18 kum khan Coffee Night ah thu ka sawi a. Chumi zan chuan Aizawl Temple biakinn kawtah Zanah chuan Bethlehem arsi eng mawi tak chu a lo eng a kan chung zawn a. Zungol vei, drugs ngol vei hi KS inzawrh tum te hnenah chuan kawng bo te hnenah chuan Bethlehem arsi eng mawi tak chu ropui takin a lo eng a. Bethlehem chhandamtu pianna hmun chu a khuai thleng ta a. Amen. Hallelujah. Amen. An robawm te rawn hawng a nih chu. Hallelujah. Amen. An zuiin tur te rawn hlan a. An inchiuna tur te, an damdawi te, an ruihna tur te rawn hlanin chhandamtu hnen chu chu an hre eng mawi chu an khuai thleng a. Chibai an neih ro hlu ber te hlanin an buk ta. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Aw, Bethlehem arsi eng mawi tak chu kan chung zawnah ropui takin lo eng se. Chutin khua vel chhandamtu hnen min khuai thleng ngei ang. Engtu duh tak. Hei ni ka hrilh duh che. Kum engzat nge Isua i tan a piang a ni tih hriat hnuah chibai i la buk lo. Chibai buk kan ti hi eng nge? Christmas ni a ni 25 kan thawmhnaw tha ha ka biakin a kal hi mi. Chibai buk kan ti hi eng nge? Christmas tu ka ruai cheh hi mi. Chibai buk kan ti hi eng nge? Christmas puala mi thil pek hi mi. Nau piang lawmna thil pek hlan hi mi. Chibai buk kan tih chu. Birthday ah an sawm che a, present i va pe a. Kha birthday a i va kal nau piang i va lawm avanga present i va pek avang ringawt khan chibai i va buk tihna a ni lo reng reng. Thawhlawm kan thawh ringawt te, Christmas nia kan inkhawm ringawt te hi chibai buk tihna a mi? Kuminah kan inkhawm theih loh chuan chibai kan buk dawn lo tihna em ni ang? Ruai kan hreh theih loh chuan chibai kan buk dawn lo tihna em ni ang? Hei hi ni chibai buk dik tak chu. Isua ni 40 zan 40 chuang hei Isua Satan a thlem khan chibai min buk la, he khawvela ropuina leh thuneihna zawng zawng hi ka pe ang che a ti a. Chibai buk awmzia chu maw? Kan chunga lal thlakna a ni a, kan chunga thuneitu leh mawhphurtu thlakna a ni a. Hallelujah, Amen. Kan chunga thuneitu leh mawhphurtu thlakna a ni a. Aizawl Temple kawta khang zungaw vei leh drugs addict kan tih ten Isua chibai an buk chuan an chunga thuneitu chu an thlak a. Hallelujah, Amen. An chunga lal chu an thlak a. Amen. Thuneihna leh mawhphurhna kan va hlan na tak hi chibai bukna chu a ni a. Drugs atang, zu atang hlimna beisei tawh lovin ka chunga thuneihna leh mawhphurhna chu Isu nei rawh. Amen. Hallelujah. Amen. Zaniahin ka rui lo mai thei. Hallelujah. Amen. Zaniahin ka duh angin mipa hmeichhiatna ka hmang lo mai thei. Ka duh angin ka ei ru lo mai thei. Sum ka nei lo mai thei. Nimahsela ka chunga thuneihna leh mawhphurhna chu nei rawh. Amen. Hallelujah. Amen. Chibai buk nei thil pek a ni lo maw? Midang atanga beisei nei zawk asin. Chibai buk nei thil pek emaw kan ti thin a. Naupiang chibai bukna kan tih te ka sawisel kher lo. Nimahsela chibai buk nei thil pek a ni lo, tam tak hi chu present chauh a ni a. Chibai buk a tak tak chu maw? Chibai kan va buk a hnen atanga beisei kan nei kan va tluk luhna hi a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua kan hriat dan hi a fuh lo tih sak kan tum thin. Chu sakhua na a ni. Sakhua dang chuan an Pathian tan inthawina an lan a, an Pathian tan thil pek an pe a, an Pathian tan lir an tihsak. Nimahsela Kristian te kan danglamna chu Mathaia bung 20 ah kan Pathian chu sakhua dang chu an Pathian rawng an pawl thin. Nimahsela keini danglamna chu maw rawngbawl sak a awm turin Isua a lo kal lo va, kan rawngbawl tur leh kan tan a nun hlan turin a lo kal. Hallelujah! Amen, hallelujah, amen. Chibai bukna hi maw va tihsak lampang ni lovin ka chunga thuneihna leh mawhphurhna hi nei rawh tia va tluk luhna zawk a ni. Hallelujah, amen. Kan biakin inkhar hian kan lal chibai kan buk a tur min dan thei lo va. Khawchhak mifing te chuan an ro bawm chu hawngin an nei ro hlu chu hlanin an lal a Isua an thlang a, an chunga thuneihna leh mawhphurhna chu an lal lo piang hnen an hlan a. Amen, hallelujah, amen. Beram pu te chuan an beram te kalsanin an chunga thuneihna leh mawhphurhna chu an tan lal lo piang hnen an hlan a. Amen, hallelujah, amen. Hallelujah! Hallelujah, amen. Hallelujah! Kum engzat chhung nge a tira ka sawi ka sawi kha chuan Jungle vei drugs addict te ka sawi chhan emaw i ti ang. Nangmah khan i ka sawi chhan che, a chhan chu i tan Lalpan tuna i hriak min thih vang a ni. Mizoram hian Kohhran hian kum engzat nge kan tan a lo piang i chibai kan buk lo tawh. Haw teh u, kawng kan lo bo tawh thin em? Kan lo buai em em ringawt thin em? Tunah hian Bethlehem arsi chu ropui takin kan chungah lo eng se. Hallelujah Amen! Chutin khawvel chhandamtu hnen in huai thleng ngei ang che. Zani som na siam ka tua lalpa pek lampang hi ni lo kalal kha ai zo temple ko ta chi bai buk tu te kha an rui na tur an lim na tur an kai chap an lom na tur te kal sani kha an lim na tur an lom na tur kha isuan ne na an hla na achunga mo phut nan pe ho tel le kan lal chu tha ki la chi bai bu ki la pe sei nei zo kin isuan ne na kal san kan nei ni pon i tulu tam amen kum tam tak bi ki na kal ve sia ni si hian ni som ni le panga December in khom ve sia si hian chi bai i phuk lo ve kumina ero chon kan lal chu kan tha ta ma thu ne ne le mo phun chi suan ne na la ni chi bai bu ki la kum ta lo bu to ni phon kumin hi Mizoram le Mizofa te chunga Bethlehem RCN per kum ni ro se hallelujah kan chung sona ro pui ta ki lo eng ro se amen hallelujah mi chen ni lo mi chen kan chuan an ta na piang dian khial vele lom em em in chi bai ang bu cái ni chu kum eng zat kum tam tak chong chi bai kan lo buk lo kan lo kher mat to ni pon tun hi chu tin khovel chan tam tu ne min khuai khen kum chu lo ni ro se thing khi turin ka som du chia ban phar turin ka som du chia i drugs kha lan turin TV chang phone chang lo en po ni la pon lo po ma ai mo in kom thang ai mo tuk vera tang mo izuk le muang zulowa yong thelo na te zum le pa ya re thei lawa wa i ru khin na te mi pan mei chin na salai ta na te fel angalang tha angalang di ma sela inun chung ri le khia khang song song lim lo i lo na song song te kha kal sarin thu nei na le mo phun na chu la nin amma tanga be sei nei in lal amma ni na chu tu lo din tu na hian chi bai buk turin ka song du che ni amen hallelujah hela kan sak lai hian lo ding la i nei ro lu per chu la turin ka song du che ni kumin chu isu kan ta na piang ni ti kan khiat na ro de lo no sen mel kan pu ni chuan kan ta na piang isu kan pu ni chuan amen ka kho chak mi fing te po kha mo kong ngai a kir tir to lo kong dang chu la pa van te ko chu na ko mu ni hallelujah hallelujah amen kum thara chuan izo chin kong izo to lo kong tha zo a ko mu ang che hallelujah amen pera pu te ang in lom em em in pathian fak le ro pui na pe chung in in nu ni mam to amen kong ngai zo tir to lo ang che chi bai pukin lo tu lu to le hela kan sak lai hian Bethlehem ar si chu alo e Bethlehem ar si chu alo e thang van sanga khiani kho cha mi fing te a shuai thenga no se isuane vai sa ka mi sang ni pui o Bethlehem ar si o Bethlehem ar si min thlarau a ni. Tisa a rawn chang lo. Enge i tisa Lalpa awmpuina leh chianchilh la i hriat loh leu a. Tunah le i neih ro hlu chu paih rawh le hlan rawh le. A chhungte maw nangmah ngei khan vawiin a Isua chibai bu nan i neih ro hlu ber i kalsan i hlan tak hi video emaw thla lo la ro. Eng a ti maw? Tuna Mizoram mipui ten biakin khar a ni chung pawh a kan lal chibai kan buk hi lei leh van in lo kher rawh se. Ka sawi nawn leh dawn. Kawng bo tawh thin i ni em? I tan Isua piang tih hriat hnuah kum engzat ngei bo tawh? Sal i tan Bethlehem arsi chu a eng a, chan dang tu hnen a khuai thleng dawn che a, i kawng a thlak sak tawh dawn che avangin i neih ro lu chu hlan rawh, paih rawh, kalsan rawh, hlan rawh Isua hnenah Kalvari Cross ah chuan lo ching ral ang. A chhung emaw nangmah ngei khan Thla lo la la, video in a lo la ula. Bethel Ministry YouTube ah khan phone number kan dah a, tah chuan i lo thawn dawn nia. Hello i lo awm pahin Bethel Ministry YouTube ah khan phone number kan dah dawn a, tah chuan i lo thawn dawn nia. Kum ina kum tam tak Israel mipui Isua piang tih hria Buai em em thin. Mangang hri te hian chibai kan buk a ni, kan lal chu thuneihna leh mawhphurhna kan hlan a ni, kan lal hnenah kan inhlan a ni. Hmelva ni lo kher rawh se, Bethlehem arsi chu lo eng rawh se, a thing thi la, van phar ila, aw rawl chhuah ila, Hallelujah Amen tiin kan inchhungah ri lo chhuak se, kan vengah thawm lo chhuak se, kan khuaah thawm lo chhuak se, Mizoram chu Lalpa chibai pukna thawm chuan lo ruah khat rawh se. Kan inchhungah, kan inchhungah Lalpa chibai pukna thawm lo chhuak rawh se. Kan veng lo khat rawh se, kan khua an lawm em em a. Arsi eng an hmuh chuan. Arsi eng an hmuh chuan. An ro hlu ber te an la chhuak a. Lal thar chibai bukna. Aw Bethlehem, arsi eng mawi chu. Tunah hian kan chungah lo leng a. Chutin khawvel chhandam min hruai thleng ngei ang che. Arsi chu eng Kan ro hlu ber te nen. Kan ro hlu ber te Kan tan lal nen. ber thar lo piang chu. Kan tan lal ber thar lo piang chibai i buk ve ang. Keini pawhin arsi chu enin. Keini pawhin arsi chu enin. Kan ro hlu ber te nen. Kan ro hlu ber te nen. Kan tan lal ber thar lo piang Kan tan lal ber thar lo piang chu. chibai Chibai buk ve ang. Chibai i buk ve ang. Aw Bethlehem, arsi eng mawi chu. Tunah hian kan chungah lo leng a. Chutin khawvel chhandam min hruai thleng ngei ang che. Aw Bethlehem, arsi eng mawi chu. Tunah hian kan chungah lo leng a. Chutin khawvel chhandam min hruai thleng ngei ang che. Lalpa kumin hi kum tha ni. Kum dang zawng ai Bethlehem arsi eng mawi chu. Zofa te chungah hian lo eng leh la. Lo eng sual se la. Amen. I en a en ber kum lo ni se. Chutin khawvel chhandam tu hmel chu min khuai thleng ngei ang che. I hnenah kan nun engkim kan hlan a, kan rawn tlu lut a. Hallelujah. Amen. Kan lal kan puang che a, chipai kan buk che, kan tlu lut e. Mawhphurhna lo nei tawh ang che. Zofa te chungah hi mawhphurhna lo nei ang che. Kan eizawnna chungah hi mawhphurhna lo nei la. Kan hlim leh hlim loah hi mawhphurhna lo nei la. Zu, drugs ka tih tak loh chuan khang a kawhhranna tur chungah mawhphurhna lo nei ang che. Eizawnna hian mawhphurhna lo nei ang che. Ka rawn tlu lut e. Kan lal ber thar lo piang a chu lawm em em in chibai kan buk e. Kan kawng chu min thlak sak tawh ang che. Lawmthu kan sawi chibai kan buk a che. Chung zawng zawng chu ka Pa duh tak Isua Krista min kan dil a che. Amen.